Hebrai bung 11 chang 24 aṭanga chang 39 zovin, chang 40 zawk zovin lo ngaithla ang. Rinna in Mosia chuan a lo puitlin hnu khan Pharaoh fanu a fapa a vuah a duh lo va. Reilote tan sual nawmna hlimpui ai chuan Pathian mite nena tihduhdah tuar a thlang ta zawk a. Krista an hmuhsitna chu Aigupta ram rote ai chuan sum ropui zawkah a ruat a, lawmman pek tur chu a thlir ṭhin avangin rinna in lal thinurna chu hlau lovin Aigupta ram a kalsan a, hmuh theih lova chu a hmuh avangin a tuar ṭan ṭan a ni. Rinna in kalhlen kut leh thisen theh kha a siam a, fatir tiboraltu chuan anmahni a tawh lohna turin. Rinna in khawmuala kal angin tuifinriat senah khan an kal kai a, Aigupta hovin chu chu tih an tum ve a, lem zawhin an awm ta a. Rinna in Jeriko khaw kulh kha ni sarih an hual hnuin a chim ta a. Rinna in Rahabi nawhchizuar kha awih lo ho zingah chuan a boral ve ta lo. Enthlatute chu tlang taka a lawm avangin. Tin, enge ka la sawi cheu vang? Gideona thu te, Baraka thu te, Samsona thu te, Jeptha thu te, Davida thu te, Samuela thu te, zawlnei ho thu te hril ila, hunin mi daih dawn si lo va. Chungte chuan rinna in ram te an la a, thil fel an ti a, thutiam te an chang a, sakeibaknei kha te an tihchih sak a, mei thil tih theihna an ti mit a, khandaih hriam lam an pumpelh a, chak lohna ata chak taka siamin an awm a, indonaah chuan mi hrat khawkheng an lo ni a, hnam dang indo pawl te an tlanchhiat tir a, hmeichhia ten an mitthi te tho leh an hmu a, midangte pawh sawisakin an awm a, thawhlehna ṭha lehzual an chan theihna turin chhanchhuah an duh lo va, midangte pawhin tihnawmnah leh vuak te an tuar a, a ni. Chu lo pawh chu kawlbun leh tan ina khung te an tawk bawk a, lunga denin an awm a, thingzaina a zaibunin an awm a, thlemna an tawk a, khandaiha sah hlumin an awm a, beram vun leh kel vun sinin an vak vai a, rethei takin, hrehawm takin, tihduhdahin an awm a, chung ho tan chuan khawvel hi awmna tlak a ni lo. Thlalerah te, tlangah te, pukah te, khuarkhurumah te an vak an vak ṭhin a. Tin, chung zawng zawng te chuan rinna avanga fak lo hlawh tawhin thil tiam chu an chang lo va, keini tel lova anni chu tihfamkima an awm loh nan. Pathianin keimahni kawng thuah thil engemaw ṭha lehzual a buatsaih tawh vangin. A ropui helai chang hi a van turu tak, mite rinna ropui zia. Rinna mi kal hmasa te kan entawn tur min hnutchhiah hi a ropui hle a ni. Thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen.